Fairy tale thawnthua kan lo hriat thin te ho zawng zawng chenna leh lalram hrang hrang te inzawmkhawmna Eredon lalramah chuan Lalthutthleng luah tu ber Ma leh Ben te chu ram hrang hrang tlawh tura an zin bo hlanin Ursulai fanu Umai chu an aiawh rorel tura ruat a ni ta a. Auradon Prep-ah chuan Principal dinhmun luah nghalin a hna hmasa ber atan Auradon Lalram chhunga Vilian fate zawng zawng chuan chance vawi khat tal pek ve an phu a ni. Kan school-ah hian kan welcome vek ang. Hmaih pakhat chiah kan nei tawh tiin Auradon Lalram an din tirh pawha zawm ve duh lo. Lalnusual, Queen of Hearts rorelna hmun Wonderland-ah chuan Fairy Godmother in a rem ti chiah lo chung chung Princess Red-i tan invitation a thawn chhuah tir ta a ni. Wonderland Lalnu chu tu pawhin an hlauh em em laiin a fanu Red-i erawh a nu kalh zawng a chet a ching hle a, Wonderland pawn lamah chhuah khap sak bur a nih vangin mi tang ang hialah a inngai thin a. Lalnu sual leh mite hlauh rawn ni ve chu a duh ngai hek lo. A nu hnen atang chuan hmangaihna leh ngaihsakna dawn chu khawi lamah amah ang chiah mi nun rawng leh hlauhawmah a fanu chu chhuah tumin a khauh em em reng ringawt mai ni. Zan khat chu curfew puan a nih hnuah pawh Reti chu a hmel thup chunga chhuak ruhin a nu portrait te chu a vawm berh sak chuai a. Vengtu sipai te chuan an um chiam hnuah a tutor Hatter-a'n a rawn pui hman hlauh. Red-i tan chuan Hatter-a hi a tutor mai piah lamah a thian neih chhun a ni nghe nghe a, a duhthusam leh a rilru hahna zawng zawng pawh a hrilh ve vek thin a ni. Hatter-a chuan hun rei tak a lo buaipui tawh a time machine chu rawn pho chhuakin nun tha zawk neih a duh nih phawt chuan a hman theih tur thu a hrilh ve a. Mahse hun thlak danglam tur chuan thil hlauhawm tak leh nghawng tha lo tak awm thei a nih vangin A warning nasa khawp mai. Khawvar hnuah Queen Bridget-i chuan a portrait chu an lo vawm berh sak tuar a ni tih a han hmuh chuan vengtu sipai hotu thiam loah pawhin a thinrim ta em em a. A lu tan sak tura thu pe turin a fanu Reti ngei chu a phut tlat mai lehnghal. Mite hlauh rawn nih chu hmangaihna ai chuan a tha fe zawk tiin a fuih te te a. Reti chuan a nu chu a hlau ve bawk nen, hreh chung chungin sipai hotu chu thi tura thu a pek dawn lai mek chuan lehkha thawn kha rawn thlengin a rawn ti buai hlauh mai. Oredon prep-ah lut ve tura sawmna a ni tih Retin a han hriat chuan a lawm viau rualin a nu chuan a phalsak tak tak a ring lo bur. Mahse Queen Bridget-i pawh chu Welcome Day ceremony lamah a fanu rawn telpui ve turin an sawm tel ve nghe nghe ni awm e. Chutah Red-i beisei loh lutukin a nu chuan a rem ti hlauh mai a. Rei rial lovin kum tam tak chhung an lo dan pin tawh Rabbit Hole chu lehkhathawn magic hmang chuan pal tlangin Wonderland chu an chhuahsan ta a ni. Cinderella bark lamah ve thung chuan Cinderella fanu Chloe chu chhungkaw pangngai taka sei lian tih takah tleirawl ngil nei leh hlim thei tak a ni a, zirna lamah pawh a ti tha thei hle. Oredon Prep lama an kal hmain a nu chuan glass pheikhawk danglam tak a present ve nghe nghe a. Chloe chu a lawm thiam hle. Tichuan a nu nen ceremony lam pan turin an inbuatsaih ta nghal a. Pa ber erawh an fapa chet lo va tlawh a ngaih avangin a kal ve thei lo thung. Oradon Prep Castle chhunga an luh hma chiahin Cinderella leh Queen Bridget-i te chu intawk hlawlhin an tleirawl lai chuan an lo in-classmate ve thin a ni awm e. Mahse Red-i te nufa chu biak nel hleih theih pawh an ni meuh lo va, an inla hrangin an induh larh mai ni. Queen Bridget-i chuan a fanu hnenah Milem awmkhawm hmai hnih nei vek an nih hi aw, tiin kum tam tak chhung thil tih theihna nen rorel tur chuan hmangaihna in hmun a neih ve loh thu hrilhin a fuih leh ta mawlh mawlh a. Looking glass hmang chuan an nufa hma lam hun lo la awm tur te chu a entir vei thul. Red-i chuan mite anga nun pangai neih ve a duh tho bawk sia, a rilru a insual buai nasa hle. Tichuan, an kim ta maw tia ceremony chu ṭan nghal niin Fairy Godmother chuan Principal thar Umai chu a rawn inhmelhriat tir chauh tia Queen Bridget-i chuan a card chu lo khawih melh melhin a rawn ding chhuak hluai a, a card hmang vek chuan a sipaite a ko khawm ta ṭuk ṭuk mai le. Fairy Godmother one chu tihchhiat sak nghalin. Luhka zawng zawng pawh a dang ping nghal vek bawk. Oradon Prep-a a fanu a kalpuina chhan ber pawh chutianga chet lak a tum vang chauh lo niin Reti pawh a lungawi lo em em a, mahse a nu chu a ni dan zawh rual a ni si lo. Chutah Eli chuan thatna hmangin rawn dan a tum ve leh a, a chhan pawh an tleirawl lai chuan Bridget-i chu Misual tak a ni ngai bik lo va. Mahse high school an kal laiin tu emaw ten zak tak leh mualpho takin an lo prank a ni awm e. Chuta tang chuan huatna leh phuba lak duhna hlirin a khat zo ta a ni ber. Eli chuan hun kal tawh chu theihnghilh tur leh a thil tih tum chu bansan tura a rawn ngen lawm lawm hnuah pawh awmzia a neih loh mai bakah Queen Bridget-i hmaah chuan a chhingchhit duh lo vangin Bridget-i chuan a fanu hnenah, Kei i nu hi nge a ni ho lamah hian i ṭan dawn tiin rorelna lek kawh tur chuan a nawr leh ta sek sek a. A tawpah Reti chuan a nu meuh chu phatsan thei bik lovin Cinderella chu thiam loh a chantir a, a lu tan sak tur a tih a ni ta ni. Mahse Reti chu inthiam lo rang hlein a nu anga mi nunrawng nih ve chu a duh leh ta lova. A time machine sana a phawrh rualin a nu thlavang hauh tum Chloe nen an inpawm chilh chiah tia a sana chu hmetin hun ngai tho mahse hun dangah an awm ta daih mai le. Reti chuan Chloe hnenah thil awmzia hrilh fehin a nu thil tih thlak danglam theih a beisei vanga time machine chu hmang ta mai a nih thu a hrilh ve a. Chloe erawh chu Reti lakah chuan a thinrim khawp mai. Ka nu chhan chhuak tura ka let leh vat angai tiin Sana chu a chuhpui ta ngat ngat a. Eng emaw chen Sana chu an inchuh buai hnuah an nu leh pa te tleirawl lai hun a ni tih hre chhuakin hun kal tawh siam tha tur chuan an inremsiam thei ta hram a ni. An awm mekna school chu Oredon Prep tia thlak a nih hma. Merlin Academy hun lai a lo ni a, Sana chuan chu hun kher kher a a hruai thleng chu chhan tha tak a awm ngei ang le. Transfer students anga insawiin Merlin-a Alchemy class ah chuan an tei lut ve rawi a, an nu te tleirawl lai ve ve chu an va hmu ta hlawl mai. Eli chu mipa ngai fa mai a lo la ni a, Lalchhungkaw fa leh mi awm thei deuh te chu a ngaisang teh chiam lo bawk niin a lang. Bridget-i erawh tleirawl hlim thei leh nu em em mai, ngil neihna ngah tak a lo ni a. Red-i chuan a thil hmuh chu awih har a ti ngang mai. Hlim veng veng theihna Flamingo Feather Cupcake te chu lo eitir ve in a thil phal em em a. Eli nen chuan best friend an ni bawk a ni. Chutah le Hades-a te, Maleficent, Captain Hook-a leh an boss ber Ursula-i unaunu Uliana-i te thian ho chu rawn in lan ve lehin Bridget-i leh Eli te chu an lo bully fo thin a ni awm e. Mahse a bikin Bridget-i chuan thianah a siam theih mai beiseiin Uliana-i chu a huat phah ve ngai chuang hauh lo va. U Lianai erawh chuan thianah siam a tum a ni tih a hriat ngat phei chuan a bully nasat phah tulh tulh zawk thin a lo ni. Bridget-i cupcake te chu lak sak hmakin a tham lo khawp mai. Red-i leh Chloe te ngaihdan ni lo chuan an rawn tawng ve ngial tak na a. Lo hlau lo taih taih hle in Flamingo feather zawng zawng a lak hran hnuah a cupcake zawng chu a peih zui kher leh nghal. Bridget-i chuan vawi khatah tam deuha ei chi a ni lo a nia tiin warning a pek hnuah pawh Ulianai chuan a ei lui ta tho va. Chutah le a sam te chu rawn sen no chek chekin a rak chiam chiam a, Flamingo sava hmui zum takah a chang ta daih mai. Bridget-i a rawn umna lamah fountain-ah tla lut zuiin a thinrim lutuk chuan ka ti chhe vek ang che tiin a che tuar tuar a. Reti chuan a nu chunga prank at thlak tak titu chu Uliana-i a nih ngei a ring ta a ni. Castle Coming Festival a tuk leh mai a an neih turah chuan Bridget-i chu prank a ni dawn a, chu chu thleng lo turin dan an tum dawn a ni. Uliana-i te tawmbuk an hriat theih nan Eli chu an inah an va kal chilh te te a. Nu hrawn sual turu tak a nei a ni tih va hre chhuak nghe nghe in Chloe chuan a nu chu a lainat tak zet. Chutah Chloe chuan inchhung tihfaipui a tumna lamah vase pakhat chu a ti keh palh hlauh mai. Thawm hria in Eli chu a nu hrawn chuan a rawn hrawk ta hrep a. Khawiah mah chhuak thei lo tur leh ran ina riak turin a hrem zui hial a. Eli chuan Ulianai te thian ho chu Black Lagoon lama an kal fo thin thu a hrilh hnuah a lungawi chiah lo chuan chhuahsan rih phawt mai turin a ti ta a ni. Reti te thian dun chuan Black Lagoon chu pan nghalin Ulianai leh a hote chu an va hmu ta ngei a. Lagoon rau te hnenah chuan phuba lak dan tur kawng kawh hmuh turin Ulianai chuan a lo ngen nasa mai. Rau te chuan Merlin-a Sorcerer Cookbook khawih thiang lo chu lo kawh hmuhin chutah chuan Bridget-i an tih mualphona tur thil siam chhuah dan a lo inziak dawn a ni. Reti leh Chloe chuan lo lak khalh ngei tumin ruahmanna an siam ta a. Festival lo awm tur atana lo inbuatsaih ve mek Bridget-i hnenah chuan Sorcerer Cookbook awmna a hriat leh hriat loh an va zawt leh te te a. Mahse Bridget-i sawi danin lehkhabu chu Merlin-a office chhungah spell hmanga venhim tlat a ni tih an hre leh ta zel a, a awlsam dawn lo khawp mai. A nu looking glass ang chiah chiah kha Bridget-i chuan lo kawl vein lal chhungkaw inrochun thil a lo ni a. Mahse Bridget-i chuan a hma lam hun hriat lawk a duh lo vangin a lo la hmang lo hrim hrim a ni. Red-i te thian dun chuan hmanhawh sakin future-ah chuan Chloe nu Cinderella chu a thi tawh ngei a ni tih an hre ta a. Chloe chu a beidawngin a na vawng vawng hle. A ruka thil tih ai chuan Principal Merlin-a hnenah engkim thlen mai chu a rawt thial a. Mahse Red-i chuan chutianga lehkhabu khawih phal loh min pek duh chu i ring reng reng em ni tiin Ulianai ten an lak khalh hma ngei a, ruk chhuah vat chu tha berin a hre ve tlat bawk si. Inhnial phah hrepin a tawpah Red-i chuan Chloe tel lo pawn va ruk chhuah chu a tum ta tho a ni. Chloe chu a nu Eli hnenah thu rawn la turin a va kal leh a. Eli chuan an thil tih tum chu lo hriatpui ve lem lo mah se, thil tha zawk thlenna tur a nih dawn phawt chuan kut tih balh ve zeuh chang a awm a ngai alawm tiin a lo fui a ni. Zanlaiah Red-i chu Merlin-a office lam pan chuan a kal ta ṭhem ṭhem a. Eli fuihna zarah Chloe pawhin a rilru siam felin a rawn lang ve leh hlawl mai. Tichuan office chhungah chuan lut ruhin Lehkhabu chu an la dawn chiah tia Principal Merlin-a spell te chuan hna rawn thawk nghalin ngun hnam thlawk fua fua leh armour te chuan an rawn bei ta chiam a. A tawpah chhimbuk lim chuan Principal Merlin pan a tum a ni tih hrethiamin Chloe chuan a hlut em em a glass pheikhawk hmangin a rawn vawm let tawp a, ngun hnam leh armour te chu an tham ral ve nghal bawk a ni. Chutah Ulianai leh a thiante rawn lut chuan lehkhabu chu rawn lak khalh hman hramin, mahse an keu hawng chiah tihah an khawng nghal vek mai le. Mi dik lo kuta a thlen loh nan Principal Merlin-a chuan spell a lo dah sa vek a lo ni. Red-i chuan a nu anga misual a nih loh zia a inpawm theih nan Chloe chuan lehkhabu chu amah ngeiin hawng turin a ti ta a. Reti chuan zam ruh ang reng takin a han keu hawng dek dek a, mahse a khawng ve hauh lo mai. Principal Merlin a rawn thlen meuh chuan lo bi bo hman hlauhin Ulianai te thian ho erawh hremna pek an ni ve thung dawn a ni. Tichuan Bridget-i prank a nih tak si lovah chuan Engkim a danglam tawh ngei beiseiin an timeline pangaiah an let leh ta a. Mahse, Red-i chuan a nu in card a lo khawih melh melh a ni tih a han hmuh chuan hlauthawng nghal hlein an hlawhtling ta lo emaw a tih hnuah Queen Bridget-i chuan sipai aiah heart bubbles tam tak a sur tir ta delh delh a, Lalnungil nei takah lo chang daihin Cinderella-i pawh a lo la thi reng reng lova, an hlim tlang kher mai. Mahse, hun liam tawh an thlak danglam miau avangin engtiang chiahin nge nghawng a neih dawn? A chhunzawmna an release leh te nih chuan kan la hre ang chu.